Zamzo Production thlirtu leh ngaithlatute chibai kan buk a che u. Tun tum politics huangah chuan sorkar hnathawk hlawh chungchang te, sum lapse chungchang te, sum leh pairen chem, thlai thar lei leh dawt hal chungchang te kan sawi dawn lo va. Hun rei tak atang tawh a, chaihlawh tak mai kuhva ro tawlh chungchang kan ngaithla dawn a ni. Bilkhawthlir kuhva chingtute harsatna tawh dan leh Society hmalak dan te chungchangah Society Chairman kawmna kan ngaithla dawn a, Comments lamah ngaihdan te kan sawi tlang leh theuh dawn nia. A hmasain ka rilrua i awm zawna i kan nei pakhat a chu helai hianin duty post in lo siam a, sorkar siam ni loin nangmahni siam niin kan hria hi a dik em? Aw ni e, keimahni siam a ni hi. Kuhva chingtu ten helai hian duty khawchhak kuhva kal kum sanghnih 21 khan kan dinah Khat atang khan hei kuminah hian tihian kuhva duty nei kan han sa tha ta a, eh a hma kha chuan silpawlin mai mai kai kai a awm thin kan nia mahse a dik thei lo e kan tia in hi kan han dan din ta a ni. Aw ka chuta kan zawhna chu engvanga helai hian kuhva chingtute hian eh check A check gate ang deuh lo siam ngawt ngei ni. Sorkar khan a siam tho khan kan han hre si a, khalaiah khan sorkar khan in duh ang khawp an siam lo nge nia, helaiah hian eng nge association hian siam chhan, society hian siam chhan kan nei em? A siam chhan han ti a, hei khawchhak kuhva kal hian kan kuhva hralh thei lo leh eng emaw hi min tih buai avangin khawchhak kuhva kal hi kan duh lo a ni. Chu chu kan han check thin a kan han ti eng nge ni tih tawp tha kan ti a sorkar ah vawi duai lo kan thlen a kuhva kal hi tih tawp dan ngaihtuah turin kan ti tawh thin a tun thleng hian la tawp lo chu nia nia sorkar kan thawn deuh nual tawh a ah hei kan han kal zel a tunah pawh eh hei eng nge ni kan sorkar thar hian hma engtin nge min laksak dawn chu kan hre lo a. Chu chu kan dinhmun a ni a, keimahni kut hnathawktu ten kan harsat avanga hemi kuhva hi dan dan ngaihtuah chungin helai hi duty post ah kan siam a ni. Awle a lawm awm e. A nih leh helai duty post in siam hnu hianin hemi sorkar tharah hian an ti teh ang, kuhva han man leh emaw khatiang ang chi kha a awm thar lem? Tun sorkarah hian A tam zama mawni aw tih mai tur a nia, hei sorkarin sorkarna an han chelh a tih tawp tur an ti a, hei hi an run lui deuh awm a ni tih mai turin kuhva tawlhtute hian an rawn tawlh nasa a ni. Keini pawh hian helaiah hian eng emaw zat kan man tawh a, trip a trip hi ka chiang ta chiah lo a ka en chian lo chuan trip 30 leh chuang kan man tawh a tiang chuan sorkar ah sorkar ah ti mai la kan thuneitute lamah te kan thlen a a changin a then kan ti ral a tiang chuan kan kalpui a ni. A nih chu. Eng pawh ni se khulaiah khan kudamah khanin ih a mansa dah khawl te kha awm niin kan hria. Hei hi thenkhat sawi danin a hnawk viau mai a khulai kudam awm a te pawh khu ih kan zawh duh te chu khulai kudama kan dah kha a bo tih thawm a awm a kha kha thu dik a ni em? A bo reng em? Ahh a bo a ni. Khulai kudama a bo dana kha a bul atangin han sawi la a bul te chhiat loh chuanin nia sorkar mawhpuh thei ania police ho mawhpuh thei ania amaherawh chu khulaiah khan ih sorkar kan police te leh kan S_D_O te nen kuhva awma kha kan chhiar a ni patia ah mi marble neih zat va chhiar ang kan ni e enge kan chhiar hi a tulna leh ka tia tiang chuan kan chhiar zo a a awmza kha. Kan hria a, tichuan report an pe chho a, khami report an pek chho leh a man tak tak karah khan a neituten an lo thiar chhuak a ni. Kha kha an lo ru chhuak leh a, chuan police ho chuan kha kha lo khawih tawh rih lo ula an ti a, khatiang ringawt kha chu khawih tawh rih lo ula tih ngawt kha chu awmzia awm lo a, an man hma si khan kan zuk chhiar a engzat nge awm a engzat nge tih sorkarin a hre duh a. Tih a nia, kan chhiar dan a chu. Chu taka chu khami report an pek chhoh karah khan zan khat thil thu mai ni, khati zat kha lo bo ni. A neituten an lo tir chhuak. Tin. A neitute kha lai khan kan lo zawt lawk chu, a neitute han tia khanin helaia eng a neitute kha eng ang fako a ngam pa tura la chhuak ngam tur khawp chuanin engtianga kha tia la chhuak ngawt thei nge an nih bik aw tih kha. Chutiang em chu kan hre lo a, an huai khawp mai. Rinaiin tunah keini ah pawh hei tikhawp hian kan duty a, hah takin rinawm takin kan duty a, keimahni karah pawh heti khawp hian hem an thlak a, kei ngei pawh hi min bei nasa sum eiah min puh a, motor a chhuah a sum a dawng a ten ti a ni. Motor ka chhuah hi ka hre ngai si lo, tin chu bakah voice record ten rawn siam a kan duty pui te tiang khan mi tih hmingchhiatna Hlir mai khan rawn zawng a, an huai khawp mai. VC an ni emaw, hruaitu eng emaw an ni emaw lampang chu ka hre miah lo, hriat kan nei miah lo va. Amaherawh chu khatia han englo takah chuan eh a lehlamah eng nge an huai chhan leh an tih chhan erawh chu keini chuan kan hre miah lo. Le I a nih leh ni e kha i thil hriatthiam har tak a ni an huang tau an huaisen hle mai a i an kim ki zawk tawh tura mipui chuan kan ngai a i phur takin i eng nge beiseina sang tak nen mipui hianin zpm pawh lehlamah chuan an thlang ve a ni i khami kawngah khan amaherawh chu an huang tau in tih lai taka kha i a pawi hle mai a eng nge a nih leh khulai kudam awm a khu a hnawk dan a engvanga khulai khu mipui thenkhat a A hnawk a nih khu khu ti thawm an awm a, nangni hian in ti ve em? A hnawk in ti nge khu khu a awm a tha in ti zawk? Hnawk teh reng mai kan ti. Khu khu kuhva chawl dan an hmang a, ah hei district thuneitute pawhin ah kawng eng emaw changin an han zam a, motor an ti zam a, tiang te khu nia vawi eng emaw duai vawi duai lo kan DC kan DC kal ta te khan kawng clear tur leh khulai englo tur te pawh khan an ti tawh an ngaihsak lo a ti mai ang an mahni khuan an huang tau thei khawp mai eng nge an huang tau na chhan eng nge awm kha kha chu kan hmuh phak a a hriat thiam a hriat thiam thei e. Tun thleng hianin Min rawn chhuah chal pap pap ngam a ni. Hei te hi nia buai thlak deuh. Huaisen tur chuan hotu lamah hmelhriat an nei ve viau ang a, engti kha chu mipui lam chuan kan ring thiamin kan ring a, kha kha chu kan sawi tum pawh a ni lo. A ngai ila eng pawh ni se ni e, i helaia i kudam lo awm a kha thenkhat tan chuan a hnawk viau mai a, i lo stock nana an hman kha thenin lo la chhuak leh thei nih kha chuanin i tute tan emaw remchang hmelhriat nei tan chuan remchang tha kha a ni ringawt dawn tihna Ih an ni a, a pawi hle mai a, an sorkar pawhin chak takin hma ih a la turah ngai la an intiam angin tichuanin hei kan chairman society chairman hian a sawi sawhthing chin ai hianin heng kuhva chin te hian nakinah chuanin innghah nan sum lak luh nan kan hauhsakna hnar atan kan hmang dawn a ni a tih kha han sawi fiah leh lawk se an zawt leh hrim hrim ang e. Nia, sawhthing te pawh an ching a, ni e, keini lamah hi chuan a thei miah lo va, sawhthing kan han ching tak a, engmah ih hlawhtlinna hi awm tak tak lo. Hmunphiah te chu tha leh lawi sia, khatiang te kha nia, a lehlamah chuan ih kuhva hi Tun hma kha chuan hei Lungdai, Aizawl tih vel khawchhak lamah te pawh rah thei miah lo a nia, a kung sang tak takin a awm a. Tunah erawh chuan a rah tawh vek mai a khawiah pawh hian. Chuvang chuan nia nakin lawkah kan sum hlar tur a ni kan tihna chhan chu Chitakam atangin tunah hian an rawn phur khat tawh a, a chupa chupin kuhva kuhva hring heng chite bawr vel an rawn phur pawh hi kan lo hmu fo a ni. Chuan helaiah chalan min rawn dil a, khateng ho kha kan lo pe thin ta a. I chalan hi kan society chalan kan han tihna kher a hi han sawi fiah leh ta ila. I Assam sorkar khuan a changin min kal hi min phal sak thin lo va. Khung khu kan han buai kan han buai thin a, Cachar DC te kan zawh hmu thul a, an SP te kan hmu a. Tiang chuan society hmalakna in kal hram tumin kan kuhva hralh te kal tir hram tumin kan kan bei thin a ni. Tiang chuanin kan han tia ah eng emaw remchang te awm leh hetah ih kan DC te kan SP te nen tiang khanin tan kan la a, kawng hi min hawn chak thin a. Chumi kan chalan keng lo kha chuan Lailapurah khuan Kal tlang khan lo phal thin lo a, chuvang chuan kan chalan kha min rawn dil ta thin a ni. A ni chu. Chumi avang a ni avang chuan khawi mi nge kan tia chite phai ah chite chite kam khitah eng nge i dar rawn tih te khatiang kha kan lo hriat phah ta kha kha nia kan tihna chu hmun tinah hian a rah tawh a ni tih kha kan chianna em em chu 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 ni. A ni chu. A ni leh helai in society ah hianin insawi ang khan khaw hrang hrang. kan in ti tel khawm a in han tia a strong dawn hle mai in ka hria tha ka ti hle mai a khawi khua khua te nge helai society hian rawn in rin lut. Society ni lovin in rin lut ni lovin Hachhek bial kuhva chingtu te leh Vaireng te leh Bilkhawthlir hei hi join in kan ding ta joint committee kan tia hei hi a bial ang zawng zawkin maw? Aw hmarthlang kan ti mai dawn nge ni hi kan nia. Tin, Darlawn lampang khan min rawn thlawp a, tin Mami te min thlawp leh tawh a. Tiang chu kan kalphung a ni a. Eng pawh ni se, nia, kan duh bera chu Burma kuhva, Burma kuhva kan ti fo a, Burma kawng hmangin Burma kan ti lo thei tawh lo a. Chu chu dan a nih loh chuanin kan kuhva te kan hralh dawn lo. Kuminah pawh hei tunah ṭik pawh an la rawn ti lo va, mahni phei chuan ih eng nge ni, Vairengte-ah chuan an rawn kal a, an rawn dawi chho tan a. Marawh chu chung ho chuan ih Barak Valley sumdawng ten an rawn tirh an nih a rinawm a. Barak Valley sumdawng te khuan an kuhva ro phur thlak kha society an rawn dil a, Vairengte society-ah. Chutiang chu pawh chu in kal anga inhre maiin ka ring a, khang te pawh kha in zawt zawt ta ula. Chung ho chuan tunah hian an kal duh avangin kha kha tak te kan rawn nei leh emawni chu aw kan ti tiang te chu a ni. A nih chu. Helaia kan hriat ang khan an hmalakna ropui hle mai a, bial hran hran atang pawn an rawn thlawp chho a, ih an hmalak dan a ropui em avang leh kuhva chingtute tana thil pawimawh a nih avang hianin thlawp an hlawh chho an an rin phak bak hianin nakinah chuanin eh thlawp an hlawh chhoin kan ring a, a ropui hle mai a an hma lak danah hi ih sorkar pawh hianin ih hria se tin sorkar lo awm zel tur pawn hria se theih tawp chu a mipui nena kan tan ho chuanin hma lak hi awlsam leh zual a ni tih te pawh kha kan hriat angaiin kan hria a lawmawm hle mai inkawmna hun tha min siam sak a ih a hun tha deuh mai min han pe thei a kan lawm hle mai. Awle.